MPCC Spokesperson Pu Lalbiakzama, MPS Retire chuan ninga thla 12 sanghnih 25 siam zauhawm takin Saipuma HSA khawmpui a hmanpuina thu a sawi chungchang sawiin, tun hma hun harsa lo pal tlang tawh te kha theihnghilh loin inzir nan hman a thain a tul a, mahse thuhmu hnu kaitho zawng leh Mizote inkara rilru intihnat sak thei zawnga Belhchian dawl lem lo thusawi hi chu sim atan a tha khawp mai, a ti a ni. Pu Lalbiakzama chuan Sangha Zakua Sumkua pakhat leh kua hnih HPC te movement vanglai khan Saipum khua Saiphaia tih luihna nen khawm tum an ni a tih hi thu belhchian dawl lo a ni. Tih luihna ni lovin a duh tan duhthlan theihna siam a ni a. Sorkar khan rangva leh pawisa thlengin pek a inhuam a. Saipum mai ni lovin Sakawrdai lamah te pawh he rawtna hi siam a ni. Anmahni duhthlanna in chhungkaw engemaw zat chu he rawtna ang hian an pem khawm nia hriat a ni bawk. MPCC spokesperson chuan HPC area ah curfew puan thin khan chhun lam a hawm a huam ngai lo va, zan inkhawm pawh kha hmun tam takah chuan phalsak an ni. Tin heng hun laia tuna kan CM in a kal dawnah Lieutenant Governor curfew min hlih sak turin ka ngen a tih hi a mak khawp mai. Mizoram state kan nih kha sangkhat zakua 87 a ni a. Khami hnu kha chuan Lieutenant Governor kan nei tawh si lo, a ti a ni. CM in invauna lehkha theh darh chungchang sawiin mla inthlan sangkhat zakua 13 khan lehkha invauna te theh darh chu a ni ngei mai a. Mahse a theh darhtu kan nauten an han chhui chian khan mnf Block hruaitu te leh an unit te tih a ni tih pawh kan chhui chhuak a ni. Block President hi khatih lai khan Kohhran Upa a ni nghe nghe a, Upa tihah chuan a mawi lo mange kan tih khum hial reng a nih kha. Heng thil thleng report te hi tih chhiat a nih loh chuan kan CID ten an file hluiah an la kawl tha ang a ti a ni. Tin HPC te kan CM in zalenna sual anga a sawi kha a hriat sual a nih hmel. Autonomous District Council an ngen a ni zawk a ti bawk. Chief Minister in HPC leh Mizoram sorkar inremna inrawlh anga a insawi chungchangah Pu Lalbiakzama chuan hetia HPCD leh Mizoram sorkar inbiaknaah hian Mizoram aiawh team leader ruat ah ruat ka ni a, khatia kan inbiak chhung zawng khan tuna kan CM zam tak Pu Lalduama hian vawi khat mah rawn inrawlhna a neih ka hre lo va, amah leh a party hian engmah an rawn nawrpui awm pawh ka hre lo. Kan inbiakna tum khat engtik ber kha nge ka chiang ta lo va. HPCD palai te khan Pu Lalmuanpuia Punte hi an spokesperson anga a tel ve phalsak turin min rawn dil a, kan remtihsak a ti a ni. MPCC spokesperson chuan Saipum khua a CM in HPCD te nen inremna zawngin an inbe mek a rawn ti leh ta mai hian a bar a khaih deuh tih a sawi a. Heng ho hian demand an neih thu a hriat loh bakah Mizoram chhungah buaina an thlen lo va, hetianga CM in Thutak hla taka thil a kalpui a nih chuan tuna Lalhmingthanga Sanate leh hote mi sawm rual vel te remna siampui an tum a nih chuan rehabilitation sum beisei in an rawn insawi tam belh leh khawp ang a ti bawk a ni. Hemi chungchang video i lo thlir chhunzawm leh teh ang. Tun thla ninga khan kan Chief Minister zawm tak kha Saipuma Hmar Student Association te khawmpuiah zuk hmanpuiin thusawi na a nei a. Kha thusawiah khan sorkar hmasa tawh te thil lo tih leh lo chet dan chungchangah khan thil fel hlel ti mai ang thil dik tawk lo sawi a nei nual mai a. Kha kha a tul lo a. Enge ni, midangte ah ngaihdan dik lo siam thei thil nia kan hriat avangin a thusawi thenkhat kha tlem a han sawi fiah sak ve kan han tum dawn a ni. A hmasa berah chuan Sangkhat zakua sawmkua pakhat kua hnih kum vel laia Saipum ho Saiphaia hmanlai rambuai lai anga khawkhawm anga khawm lui an tum tih a sawi kha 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 thubelh chian dawl lo a ni a. Umm, khatih lai khan sorkar chuan rawtna chu a siam a ni. Mahse khang a rawtnaah khan a duh te tan pemkhawm kha pemkhawm theihna hun a siam a, tah chuan pawisa leh rangva te pawh, rangva pawh kha bandel li lai niin ka hria. Ka hriat sual loh chuan pawisa pawh cheng sanga lai a ni maithei. Khang hun lai chuan tam tham viau, thingtlang khua tan chuan khang te kha a duh chu pek an ni anga an pemkhawm thei ang tih a ni a. A ni lo zawnga tih luihna ang zawnga inkhawm tumna a awm reng reng lo a ni. Tin, hemi rawtna vang hian sakawr dai, saipum saiphai mai ni loin sakawr dai lamah te pawh khan khatiang tanpuina dawngin mahni duh thu renga pem lut khan awm nualin hriat a ni bawk a ni. Tin, a dawt lehah chuan HPC area chhunga curfew puan a nih avangin. A tlawh dawnin khang hun laia tlawh dawn khan Lieutenant Governor hnenah curfew relax tura turin ka dil a, a ti a. A nihna takah chuan HPC area kan curfew thin lai pawh khan chhunah curfew a awm ngai lo. Zanah pawh hmun tam takah chuan zan inkhawm an thulh lo a ni. Kha ka hre tlang ila. Tin, a hrim hrimah khang hun lai khan sangkhat zakua sawmkua pakhat kua hnih kua thum tih vel a inchho tawh a. Mizoram kha sangkhat zakua sawmriat pasarih state kan nia, state kan hnih hnu hian Lieutenant Governor kan nei tawh lo tih kha chu kan hre tlangin ka ring. Tichuan, a hnuah mla inthlannaah a ni a ding a. Khatah khan vona lehkha leh i lo awmin amah vote lo tura mite vona leh lehkha semna awm ni ang khan a rawn sawi ta a, hemi tum hian mnf ah mi a din kha a ni hi. Mahse kha thil kha ka tih laia kan naute khan an han chhui chiang a, a nihna takah chuan he lehkha invona leh khatiang lehkha semtute kha mnf block Sakawrdai leh Vervek lam te an ni a. An block president pawh hi khatih hun lai khan Kohhran upa a ni. Kan naute pawh khan an sawi thin a, Kohhran upa tih atan chuan tiang chu a va tha lo ve mawle, a va mawi lo ve mawle tih te pawh kha an innei a ni. Heng thil zawng zawng finfiahna hi an la ti chhe lo a nih chuan SP, CID, SB kan tih, CID Special Branch te sawn an la tih chhiat loh chuan file ah an la kawlin ka ring. Tin, kan CM in a hriat sual em em leh chu HPCD, HPC hrim hrim leh a hnua HPCD pawh khan zalenna an sual lo. Zalenna sual ang khan a rawn sawi mai a. Anni chuan Autonomous District Council an demand a ni zawk tih kha min lo hriat nawn sak ula ka duh a ni. Tichuan, buaina intan sangkhat zakua sawmriat pariat riat kua chho. Hnuah nia tikhan silai leka buaina a lo thleng ta a. Khatih lai hun khan sangkhat zakua sawmkua paliah HPC leh Mizoram sorkar ten inremna an rawn siam ta a ni. Mahse kha inremna kha a bil a tho lo laklawh a. A lehlam lehlam khan eng nge ni an owner lem lo. HPC lam te pawh khan silai 303 rifle leh ulhbun silai pangngai kha chu sawm bawr vel bak an rawn tung lo a. A bak kha chu PHE tui pipe a siam chawp, silai siam chawp zatel kha an rawn, za chuang zet khan rawn dah lut a nih kha. Kha vang khan sorkar pawh khan, Mizoram sorkar pawh kha a intiamna tipuitling tur zawng khan a phur ta lutuk bik lo a ni. Hun a lo kal zel a, e sangkhat zakua sawmkua parukah khami lungawi lo, lungawi lohna irhchhuah khan HPCD hi a rawn piang ta a nih kha. HPCD a rawn piang a, buaina neuh neuh kan nei a, demand area chhungah mipuiten harsatna, ralti, raltitna leh harsatna an tawk a, thlaphang reng rengin an awm ta a. Tichuan kum sanghnih 13 khan inbiakna neih leh rawtna a rawn awm a, tah chuan sorkar lam khan a ni tak alawm tiin, Inbiakna hun an siam a, mahse hetih lai hian HPCD lam khan Autonomous District Council lo chu an la ti deuh tlat mai a. Tah chuan kan hriat tur chu khang hun lai khan Mizorama ngo zawng zawng, political party te pawh kha an ni tho ang. Khang te khan Mizorama hnam bil hminga Autonomous District Council siam tawh loh kha an duh thu kha an sawi a ni. Chuvang chuanin eng nge ni, inbiakna kha a kal hlei thei ta lo a, an ADC a khati an tih tlat chuan. Chuan thil pakhat kan hriat mai mai tur bawk chu, Sixth Schedule hnuaia Autonomous District Council hi state sorkar tena kan siam leh kan pek thei a ni lo tih kha a ni a. Kum sangkhat zakua 72 a UT atanga UT kan han nih khan Mizoram pumpui pawh hi Sixth Schedule Schedule area kan nihna atang khanin paih chhuah kan ni a, kha kan la hre tlang vekin ka hria. Sawmi chhim lama kan ADC pathum te tih loh sa chu. Mahse tunah hian nangni pawn min hriatpui ula ka duh a, in hre tho ang a, Mizoram mipui pawh hian lo hre nawn leh se ka duh chu. Nikum MP inthlanah khan Indian National Congress Party minority te dawma kuangkuah a hmangaih thintu kha chuan Tribal te a hlawman awmkhawmna ang chi hmun reng reng hi chu Sixth Schedule ah kan dah leh ang tih kha manifesto ah kan dah nih kha. Tichuan a tawi zawngin sawi ta zel ila, khatia inbiakna an tawlh leh takah khan Khilaiah demand area chhungah mipui kha an mang ang leh ta tak zet a, tah chuan Central yma leh khilama Branch yma te rawn zual kovin sorkar hnenah inbiakna neih leh ni rawh se, heti ringawt mai zawng an rawn ti ta a. Tah chuan sorkar pawh khan a nia lawm, Autonomous District Council te an demand tlat a nih loh chuan kan inbe leh ang chu an ti ta a. Tichuan, anni HPCD lam pawh khan Mizoram mipui zawng zawng leh ngo te leh political party te duh dan rawn pawisa ve leh rawn hrethiamin Autonomous District Council an demand tlatna kha an rawn paih thei ta a. Tichuan, inbiakna kha kan chhunzawm leh ta a. A tawi zawngin sawi zel ila, April ni hnih 2018 ah inremna thuthlung kan lo ziak thei ta a nih kha. Tichuan, chu inremna thuthlung ang chuan Sinlung Hills Council a lo piang ta a. He Sinlung Hills Council a pian hian kan inremna kan ziah hma khan a Act leh Rules zawng zawng hi kan peih hman vek a, chu nen chuanin remna kha kan sign a ni. Chutih laiin kan CM zahawm tak khan Sinlung Hills Council kha a rules ringawt nena awm a, a lawmawm loh heng hi engtihna mah a ni lo tiang khan a lo sawi a. Engatinge engtik lai khan nge Sinlung Hills Council hi rules nen ringawt a siam a lo nih tih kha keini chuan kan hriatpui lo a ni. Tin a awm ka hre lo bawk. HPCD te nena kan inbiak chhungah hian kan Chief Minister zahawm takin kan nawrpui nasa a, a party ang pawn kan inrawlh a, mimal ang pawn kan nawrpui nasa ti zawng khan a sawi a. Mahse kan inbiak chhung zawng khan a hmingin Mizoram team leader ka ni a, aw a tir a bul te atangin team leader ka ni a. Khatih chhung zawng khan kan Chief Minister hi a rawn, tuna kan Chief Minister hi, A rawn inrawlh ngai lo a, a rawn inrawlh kan phal bawk lo anga tum pawh ni se. Tin, a pawl te nena, party te nena an rawn nawrpuina awm pawh hi ka hre ngawk reng reng a ni. Khatih lai khan thil pakhat erawh chu vawi khat kan inbiak vawi hnihna nge vawi thumna velah khan HPCD lama an palai te khan An spokesperson turin Pu Lalmuanpuia Punte hi lo tel ve se kan ti a, an ti an rawn ngen a, chu chu kan lo pawm sak a ni. Tichuan, thil pakhat mi rawn bar a khaih leh deuh mai tu a awm a, khatia Saipum khua kan Chief Minister in a thu a sawiah khan HBCD te nen inremna kan ziak leh dawn tiang zawng kha a rawn sawi ta mai a. Enge awmzia niang aw ka tia kan naute pawh kan zawt kual leh a, chuta ka thil hriat chhuah tak a chu heta HPCD tia a chhal te hi Lalhmingthanga Sinate leh a hote khami kan inbiak thin lai pawh khan HPCD main group nena engemaw vanga inrem lova tla hrang an ni a, khumi Hmarkhawlian velah khuan an tal ber a, Mizoram chhungah ni lovin Serlui leh Tuirial dung vela vai hovin mau an rawn tawlh ah te hian chhiah lo khawnin kha khan eizawn nan ni. Khang hun lai khan a hote nen khan mi sawm bawr vel chu ni veng a, silai kha hming chuan pahnih pathum chu an nei ve tih kan hria kan CID te atangin. Tichuan khatiang ho kha engatinge tuna remna ziahpui leh a ngaih tak mai tih kha Eng nge ni? A mak ka ti hle a. Kan inbiakna a kan inremna kan hnaih tawh dawn lam khan hemi Hmingtea kan ti thin a kha tih lai chuan Hmingtea te pawl te pawh i zuk hrilh rawh u. Helai hian rawn tel ve rawh se. Autonomous District Council demand thei an ni tawh bik lo a, nawlpuiin tih hian kan inbe rem tawh a, tah hian rawn tel ve mai se a tha ang tiin ka zuk hrilh tir a kan CID lam te leh keimahni HPCD palai te pawh. Mahse amah rawn kal lovin a naute a rawn tir ve a, tah chuan kan han ti ti ho a, mahse a in la rote kawl a se pa ve tlat a chhan chu khami HPCD main group kan tih remna kan ziahpui tak te nen khan an hotu nen hotu te nen inghir ngho nan lo neih thin vang a nia. Tichuan an rawn tel duh ta lo a ni. Mahse khatah pawh khan ka ti a, Mizoram chhungah buaina siam zawng leh mipui thlabar zawnga in rawn che a nih kan hriat vaih chuan kan dim dawn miah lo che tih hre rawh u tiin thu ka chah thla a ni. Chutih lai mek chuan khatih laia HPCD a kan hotute pawn a khatianga Mizoram chhung min rawn khawih buai zawng an chet dawn chuan keimahnin kan lo zilh hau mai ang pawn ti ve ang a ni. Kha kha kan dinhmun a ni ta a ni. A nih leh tunah hian Mizoram sorkar hian agreement emaw peace accord an tih ang kha lo sign pui leh tum dawn ta se he mite hian enge an demand? Mizoram chhungah an demand avang khan buaina te an rawn siam em? Mipuite tan hnawksak siamin an rawn ti thlabar em? Chutiang a lo awm ni ta se sorkar hian eng angin nge an lakah action a lak? Enge hmalakna a neih? Chutiang ni si lo hetia kan sorkar leh kan CM berin an lo chawtak khuk pui chiam mai hi thil tih chi a ni em? A fuh ber ang em? Lo inbia pawh ni se Sinlung Hills Council piah lamah khan enge pek belh tur an nei a mi? A duh leh a hmanna zawng hnen te nena Peace Accord tia sign puia biak reng mai hi thil tih chi a ni dawn a mi? Sorkar pui ve lem tan chuan kan ti a ni. Tunah Lalhmingthanga Senate leh a hote ui hum lek an ni a, mahse tunah hian sorkarin hetianga eng nge ni a eng lova thutak khuka a khukpuia a tih chiam chiam chuan lo ngai reng rawh u, an inlak chhuah dawnah chuan an rawn pung hluai mai ang kha mi beisei kha. Chu chu a chiang reng a ni. Tun thleng pawh hian ka la ti thin. Anni hian Mizoram chhungah buaina an rawn siam ngai lo kan hriat theih chin a, tun hnuah eng nge an tih chu ka hre lo. Eng emaw thil nasa rawn ti ni se kan hria ang ti rawh u, chanchin bumi vek in ni. In hre ve tur pawh a ni. Mahse ka la ti fo thin, khatiang khan buaina an rawn siam ngam a nih chuan Mizoram Police a kan naute hi kan ring tawk a, Tin anni hian anmahni hi an hre chiang lutuk. A tul hunah chuan duh duh hunah kan kam khat thei. Hlauhna chhan tur kan nei lo. Chuvang chuan kan CM zahawm tak pawh hian kan police te hi ring ngamin lo thamuanpui ve tawh teh se tih hi kan ngen na a ni. Tichuan, tunhma hun harsa leh hun harsa kan lo paltlang tawh te kha kan theihnghilh tur a ni lo, inzir nan kan hmang tur erawh chu a ni. Mahse, thumu hnu kai tho zawng leh Mizote inkar rilru intihna sak theihna zawnga belh chial nawl lem lo thusawi hi chu kan sim tlan hi a tha tak zetin ka hre tawh a ni. Zawhna te awm chuan. Khami chungchang kha chu a hranpa a la ngaihtuah mek a ni. Aw thil pakhat ka la sawi hmaih mai mai chu kan Chief Minister khanin khulai Saipum leh Saiphai velah te khan Mizoram Police te khan an duh hun hun an duang anga vai buai lai ang maia an bawk ui leh ar te kah saka ei angin a puh a. Kha kha ka ring lo khawp mai. A chhan chu khatih lai khan HPC area kha wing thumah then a ni a. A wing kha Saiphaiah ka thianpa Pu Neih Chungnunga commander in a awm a. Ka thianpa Biakthanga kha khitah B wing-ah Zohmunah wing commander in a awm a. Kei kha D wing-ah Hmar Khawlianah khitah khawchhak lamah Wing Commander in ka awm bawk a, khatiang ang chi khan kan naute hi khawi hmunah mah khan an chet kan hre ngai lo. Kan tih berah pawh pawisa kan pe, eng emaw kan lei sak thin. Kan duh a, ui kan duh emaw, ar kan duh emaw, vawk kan duh emaw kan lei sak a, kan ei ve mai. May ni 28, 1992 khan a vawikhat nan. Saipumah hian ka lo kal a, chutah chuan thenkhat chu in la piang kher lo vang, a senior deuh chuan in la hriang a. Chutih lai chu HPC vung vang lai kha a ni a, Saipum khua hi rei tak chu curfew a ni a, hna pawh in thawk tha thei lo a ni. Khati lai sorkar khan Saipum khua hi Saiphaia khawm a tum bawk a. Saiphaia inhmun tur te in sang fai a, mawlh te in thleng a, he khua chhuahsan tur a tih hi in ni a. Thangthar te chuan in hre tawh lo mai thei a ni. Chu chu thil dik nia ka hriat loh avangin he khua hi tlawh ka duh a. Kan Lieutenant Governor hnenah ka kal chhung curfew hlip turin ka ngen a, min hlih sak a. Tichuan May ni 28 sangkhat 92 nilai thawh tan niah khan ka thiante nen helai hmunah hian kan lo kal a. Min lo dawngsawngtute chu Pu S. Thansanga te leh kan upa ho te eng emaw zatin mual min liamsan tawh a, a khawharthlak ka ti viau va. Saipum khawtan Water Supply Scheme siam mek a ni a, chu pawh chu chhunzawm tawh loh tur tih a ni. No Activity Village tih a ni, khawm tur a ni avangin. Tichuan Police pawh an lo hrang viau mai a, helaia Police awm te khan kan kel te kha an duh duh min kah thluk sak a, a man pe lovin an ei thin bawk a ni. Chawngte chu khati laia kan ram chunga thil thleng atan khan dik theiin ka hre lo va. Tichuan, ka lo kal a, khati lai kan VC te, NGO leh khawtlang mipui zawng zawngin awm ni khamin min lo hmuak a. VC in ruai min hreh sak a, bawng te min lo talh sak a, dar te min hawn tir nghe nghe a. Kha kha Beipenek ka ei vawi khatna a nia, tui hi ka ti ta em em mai a. Vawiin thleng hian tui ka la ti a, amaherawhchu in Beipenek hi a dal tual tual mai a, hmanlaiah khan siam lo la tha hlein ka hria. Tichuanin zanah public meeting kan la a, Pitar putar te pawh hmeichher chiin an lo kal a, kan hmain kan kal a ni. Tah chuan Saipum khua hi sorkarin a khawm tur chu a ni lo. Saiphaiah in sa turin kal reng reng tawh suh u. Ban khur pawh in lai tur a ni lo. Tumah in he khua hi in chhuahsan tur a ni lo. A mawh a phur ang ka ti a ni. Kan VC te kha chuan an hlauthawng viau va, ram buai pawh kan ni tawh lo va, sipaiin min khawm mah ti a, Mizoram sorkar ngei ina kan khua khawm a tum hi a dik ka ti thei lo. A maw zawng zawng ka phur ang a, in kal lo mai ang. In kal lo chuanin bawng khalh ang chuan an khalh hauh lo ang che u. In duh lo chung chung chu. Police chakna hmang chuan an nawr chhuak chuang lawng chu in awm hlem em em ang. Chuvang chuan tuman in in sa tur a ni lo ti khan keimah thu khan in order ka chhuah ve tawp mai ni. Tichuan in kal duh ta lova vawiin thleng hian hei mei mit lovin kan lo awm chho thei ta a ni a, khang lai thil kha thenkhatin in theihnghilh tawh mai thei a kan sawi thar leh duh a. Chumi a kum lehah chuan mla inthlan a awm a, khatianga helaia boruak te ka rawn neih vang kha nge ni, kan hotuten bial ka thlir bial tih lai kha a ni a, helai bial a ding tur khanin mnf ticket atangin min din tir a, ka rawn ding ta a. 1993 November ni 13 ah motor a lo luh theih loh avangin ke in kan rawn kal a, khulai bomb kha kan HPC unauten an bomb chhia a, motor in a kal theih loh a ni. Inrinni zanah kan rawn thleng a, zanah biakinah thu min sawi tir a, chumi zawhah public meeting kan nei nghal a, Sunday school ah hun min pe a, chawhnuah mual inkhawm kan nei a thu ka sawi a. Zanah Upa Ngur Ropianga'n a hun min pe a, nilengin Pathian thu ka sawi a ni. Saipum khuaah chuanin. Za za deuh thawk a vote hmu dawnin ka inhria a ni. Kan thla muang khawp mai a. Amaherawhchu ka ti lai kha Congress sorkar lai a ni a, PC kha an la tam viau bawk a. PC atang khan Pu H Laltanpuia a ding a, cheng nuaih nga an pe a, Board Chairman hna an tiam bawk a, a bawm an khar tir a ni. Tichuan PC chuan Congress candidate Pu Vai Venga an pui ta a. An pui satliah mai ni lova, bawm an khar mai ni lovin nasa takin an campaign pui ta zel bawk a. Party pahnih kha ka beih a lo ngai ta a. Tichuan HPC leh Mizoram sorkar inbiaknaah khan Pu Vai Venga kha chairman ah an dah a. Pu Vai Venga hi thlantlin phawt chuan HPC nen inremna a siamsak dawn cheu a ni. Chuvang chuan inthlang tling tur a ni tiin HPC leh Mizoram sorkar an lo indawr a. HPC chuan Pu Vaivenga vote tur thu an puang ta a ni. Tichuan HPC pawh chuan min do ve leh ta a. A a hma kan lo kal a, a nawm teh reng nen a nu lawk November ni 26 ah khan kan lo kal leh a, tuman thingpui pawh min lum ngam tawh lo va. Kan unit President Pu Lalthangthuama a ni a, A thiannu Pi Thlamuanin tukverh hi a hawng dek dek a min rawn bih ngam chauh a ni. Mittui hi a tla a ni. Saipum khawpuiin min vote in duh a ni. Mahse in vote na kan hre dawn an tih tlat avangin min vote ngam ta lova. Kan unit hruaitute ramhnuaiah zanah an hruai a. Unit sil zawng zawng an chhuhsak vek a, Lalduhawma vote chu Hmar hnam atanga hnawh chuan ni ang tih a ni. Chutiang karah chuan thih huamin kan campaign a, pathumin min beih rawn ta a. Khatih laia HPC ten an ngaihtuah dan chuan Pu Vaivenga tlin chuan inremna tha tak nei tura an inngaih vang khan an pui a ni a. Amaherawhchu, Hmar hnam atanga inhnawh chhuah tih thleng mai an kal kha chu a ni lutuk lo deuh khan ka hria a. Upa tunge ni khati laia President kha Upa Rochhunga aw Upa Thanchhung Upa Thanchhung nen khan Bial ka thlir a, kan inhmu a. Pu Chhung heti em em a intih tur hi chu ni lo sin mawle ka ti a. Ani pawh khan hrehawm a ti em em a. Min lainat em em a, a hnuah phei chuan ka thian that ber a lo ni a. Mahni lawkah Sakawrdai ka kal pawhin a tu leh faten chibai min lo buk lawm lawm a ni. Mahse min tiang a bei kha kan tawk ta a, unit pawh a ding thei ta lo a, kan sil te lak a lo ni ta a. Tin, Independent khan HPC aiawh ang deuhin Pu Thanglawra a ding a, chu pawh chu an hnawt hawng a, a bawm an khar tir ta bawk a. Chutiang a nih avang chuan ka tling zo ta lo a ni. Tah chuan kan Unit President Pu Lalthangthuama te chhungkua phei chu Saipumah hian awm reng ngamna pawh ni lo ang a, an ti a. Bill khaw thlira pem thlak te an tum a, in luah tur te an zuk zawng hial a, an pem ta em lo deuh a. Khati lai boruak kha a chhah khawp mai a. Tichuanin kum 24 hnuah 2017 March ni sarih ah khan Saipumah hian kan lo kal leh a, ka in candidate hnua ka lo kal lehna hmasa ber a ni a. Pu Thangthuama lo thi tawh a. An nu Pu Pimmuani khan kum 24 ral hnuah Pu Thangthuama tuamna puan ka ta tur kha lo la dah tha vang vang a ni. Min hlan a ni chu chu a ropui ka ti khawp mai. Tichuan 2022 ah te kan lo kal leh a, hei tunah te ti hian kan lo kal leh a, hun a lo danglam ta a. Dik tak chuanin HPC te khan genuine problem an nei a. Non-violence in kawng an zawh a ni, an demand te. Mizoram sorkar in tharum thawhin police te a vuak tir a, na takin hliam te an tuar a, inah te tlangval an awm ngam tak loh vangin silai an keng ta a, khat atang khan silai kenga zalenna sualna a lo intan ta a, a tir atanga kan in dawnsawn dan dik loh vang a ni. Rei tak chutianga awm hnuah, Sorkar nen inremna thuthlung an han sign a. Nimahselangin awmzia a nei chuang lo. An ralthuam te chuan han dah tak na a, buai a reh chuang lo va, kha inremna thuthlung te kha tihhlawhtlin a ni chuang lo va. Tichuan inremna thuthlung tihhlawhtlin a neih a nih theih turin ka hovin Sakawrdai field ah khian chhun pachangah kawng kan zawh a ni. Helai inthlan laiah thil hriatthiam loh avangin inthlanna min ti tla mah selangin Marnam tana ka din hi ka thulh chuang ngai lo. Theih tawk ka chhuah zel a ni. A chhan chu thil an hriatthiam loh vang a ni tih ka hria a. Saipum mipui pawh khan min vote duh lo an ni lo a, min vote ngam lo a ni. Rilru na ngawih ngawih in an awm tih ka hria a ni. Chuvang chuan Saipum mipui leh a khua hi ka theihnghilh ngai reng reng lo va. Tichuanin Shillong Hills Council Rules siam a ni a. Vawngte vawkte talin khaw tam takah kan lawm a. Lawm su, lawm su, lawm tlak a ni lo ka ti lawm lawm a. Mahse, a lawm tlak a ni leh ni loh kan hre miau lo a, kan lawm vak ta vak a. Rules ringawt hi engtin na mah a ni lo. Rules chu duh duh tih danglam thei a ni. Act a awm tur a ni danpui. Sinhluk Hills Council Act sorkar hian a pass ngei ngei tur a ni. Chumi tih danglam dawn chuan House ah mla ten amendment an pawmpui zel a ngai tawh a. Chutiang dan puitling hnuaia inawm hma chuan inhim lovang tiin chu chu kan thei ang angin kei leh ka party te kan hruaitu ten kan nawrpui reng chu a. Tichuan 2018 ah khan Act chu kan lo pass ta a ni. Khatah pawh khan nasa taka tan latu leh nawrtu ah kan tang zel a ni. Amaherawhchu chumi hnuah pawh chuanin buaina a la reh chuang lo va. Tunah hian HPCD te lo piangin kan naute silai thleng engemaw zat an la awm tih kan hria a, amaherawh chu anni nen pawh hian kan inbe mek a, tun atanga rei vak lovah hian remna tluantling kan neih thuai theih kan inbeisei a ni. Hmar Students Association hi Zofa ten zirlai pawl kan neih zinga upa pawl a ni a. Kum 1939 din a ni. A motto hi Sinin, Hrilin, Sanin, Thuaiin, Serve the Nation tih a ni a. Duhlian tawng chuan thawk la, pe la, tanpuiin kai hruai la, i ram rawn bawl rawh tihna a ni. A motto ang tak hian a dintir ata vawiin thlengin hma thalai rual te, a bikin zirlai te tan hna a thawk a. Hnamzia humhalh lamah te, inpumkhatna leh khawtlang hmasawnna kawngah te, a thaw hlawk hle a ni. Zirlai pawlte hian khawvel history-a chuang reng tawh tur thil tha an ti fo tawh thin a, zirlai pawl tha chu ram leh hnam tan an tangkai thin. Kum 1919 kuma Mary Ford Movement tia an sawi mai, China rama zirlai naupang hmalakna kha vawiina China ram ram ropui taka a lo channa bulpui a ni an ti thin. Kha movement khan Chinese nationalism Nasa takin a ti nung a, an an intellectual system atanga an political system thlengin a siam tha nasa a ni. Kum 1942 chhova The White Rose Movement an tih mai kha German rama zirlai naupang ten Nazi kalphung an duh lohna an lantirna a ni a. Hei pawh hi an ram a ti danglam em em a, game changer nasa tak a thlen a ni. South Korea ram democracy rama a lo channa bul te khi zirlai naupang ten 1987 a June Democracy Movement an kalpui rah a ni an ti a ni. Mahni lawkah Hong Kong ah Umbrella Movement tia kan sawi zui tak democracy humhalh zel duhna zirlai naupang ten an nei a nih kha. Zirlai te hnathawh ngaihnawm tak tak chhiar tur hi Kan ramah mai pawh ni lovin khawvel pumpuiah hian a tam hle a ni. Chuvang chuan HSA pawh hian kan ram leh hnam tan hmalakna tha tak tak in nei thei a, in nei thin tih pawh kan hria a ni. Tin, vawiin a zirlai naupang te naktuka kan ram enkawltu turte in nih avangin ram leh hnam tha zawk nei turin in pawimawh vek a, in hnenah sawi duh pawimawh ka nei nual a ni. Hmasa berah chuan kan ramin resource a nei ropui ber chu a chhunga cheng mihring te hi kan ni. Industry kan din dawn chuan resource hrang hrang kan mamawh a, ram kan mamawh a, kalkawng kan mamawh a, tui kan mamawh a, eng kan mamawh a, khawl kan mamawh a, pawisa thawktu hla lawh tur manpower kan mamawh a. Chung zawng zawng ai chuan amah mihring kha pawimawh ber a ni. Amah human resource a kha pawimawh ber. Myanmar ram chu a hausa em em a, human resource tha an nei lo a, ram rethei an ni tho. Switzerland ram chu a pachhe em em a, human resource an nei tha a. Japan ram te pawh a pachhe em em a, human resource an nei tha a, khi dan awm tho a ni. Chuvangin kan resource tha ber chu keimahni, nang leh kei hi kan ni tih hi kan hre tur a ni. Chuvangin mi hman tlak leh thawk chhuaktu ni tura kan inbuatsaih theuh a ngai. Mahni ke ding thei tur chuan zirlai naupang kan nih atangin kan kawng zawh tur kan thlang ang a, chu kawnga hlawhtling ngei tur chuan kan bei ang. Sorkar hnathawh i tum a nih chuan competitive exam paltlang thei khawpa i thiam a ngai a. Company liana hnasang leh hlawh tam chin thawh i tum a nih chuan exam leh interview lian paltlang thei tura i inbuatsaih a ngai a. Khawvela hna tha ber ber leh sang ber ber thawktute hi a tling leh tlak te zel an ni. Duhsakna hmanga lut an ni ngai lo. Survival of the fittest a ni khawvel hi. Tin, sorkar hna bik hi han sawi zui lawk ila, kan ramah lehkha thiam degree nei tam mai ila, Central hnaruak exam a tling thei kan tlem a, hei IPS ah phei chuan kum 33 ni chuan ka hria. Kum 33 chung tumah IPS a tling kan awm tawh lo. A zia lo hle a ni. Tunhma chuan India ramah hian han kal ila, IAS, IPS, Central Service Officer lian pui pui an lo awm deuh zel a, kan tlang nel a ni India ramah chuan. Chung ho chu an retire zo tawh. Vawiinah chuan kan rama hna chhe te te entir nan State Bank an thawk tur te, Mizoram Rural Bank a thawk tur te, tin Eklavya School a thawk tur tih mai mai ah pawh kan tling thei lo. Kan no lutuk, kan inthla dah lutuk, kan that chhe lutuk. Central sorkar ah zak chung chungin recruitment rules relaxation te ka zuk dil a, a zahthlak asin. Tun hma competition exam a All India Service a tling te kha English medium a chhuak pakhat mah kan awm lo. Primary sikul ah zirtirtu pakhat bak kan nei ngai lo. Chutih chung chuan kan tling thei a ni. Vawiinah facility tam tak kan nei tawh a, kan tling thei lo. Chuvang chuanin hengah hian kan inngaihtuah harh hi a pawimawh em em a. Nimin lawkah khan SLBC meeting kan nei a, chutah pawh chuan bank a thawk turin Mizo thalai an mamawh zia an sawi chhuak leh hlawm a ni. Competitive paltlang thei khawpa inzir peih tan chuan hna hi a tam tawk a ni. Central sarkar sorkar kan ngen angin thiamna sang tak nei phak lo tan a luh theihna India sipai chi hrang hrang Agnipath te, BSF te an rawn la a. BSF ah hian Mizo tlangval 300 min la rawh ka ti a Home Minister in aw le a ti a. An han la dawn a, an duh khawp an hmu zo lo. An hlawh te that teh reng nen sipai ah pawh kan ṭang peih lo. A buaithlak a ni. Hei British sipai ah te tlem a zawng chu kan han thun lut a, an hlawh tam lutuk a ni. Chuan Prime Minister hnenah te, Defence Minister hnenah te, Army Chief hnenah te Territorial Army Battalion Mizo hlan kan dil leh a, min pe leh mai. Tunah recruitment tih mek a nia, a tam thei ang ber mah nula leh tlangval duh tum rawh u. An hlawh tha nia, Mizoram chhunga awm tur leh nghal. Hei pawh hi nasa takin kan av a, tunah hian mi 1700 velin an dil ve ta, ka lawm khawp mai. Kan ngaihven tan ta a ni. High School kal chin mahni level a vengva leh taksa fit te tan hna hi a awm reng. Kumin May thla khan Mizoram chu fully literate state ah kan puang a, India rama a hmasa ber kan ni. Ram pumin min ngaihven a kan thang mawi hle. Nimahsela Central sorkar hna lakna tling thei kan tlem leh si a. Kan nihna leh kan dinhmun a inpersan a ni. Hei hi kan zirlai naupang ten in rawn hlen ngei ngei ngai chona, challenge, a inneih ka duh. Mahni ah Lucknow ah UP Chief Minister nen Bharat Scouts and Guides lawmman sang ber kan zuk dawng dun a. UP Chief Minister khu India ram Prime Minister ni mai tura mi engemaw zatina an ngaih a ni ve a. Tah chuanin min lo ngaisang ve khawp mai a. First fully literate state kan ni a. Fully literate state mai kan ni lova, a hmasa ber kan ni tih khan lo hria a. Mizoram chu changkang hle tura min ngai a ni. Chuan the most peaceful state in the country kan ni bawk a. Tourist ngah ber state kan ni tan mek tawh bawk a tun hian Mizoram hi hmuh an chak a ni mi hian tawn a. Lo kal hum hum mai a ni. In per capita income enge tih kha min zawk ta. Ngawi rawh ka chiang lo ka theihnghilh tlat ka ti a ni. Ka sawi ngam lo. Sang tak tura min dah hniam ropui sia ka sawi ngam lo a ni. Kan economic dinhmun chu kha kha a ni. Pu Hawla nen vawikhat chu a CM lai khan buhfai kan zuk dil a, min lo pe teuh mai a. Mizoram House ah kan thu leh a, hawi va kal nawn leh u, a leina tur pawisa i dil leh ang kan ti a. Kan va kal leh tham tham a, buhfai min pe ringawt a, kan miten a leina purchasing power an nei chuang lo, pawisa min pek tel lo chuan. Kan ti a, nui chungin, Umm, kan pe leng chu chawhmeh man erawh chu min rawn dil tawh sual thei a ni. Kan tha lai hna zawng mek te tan kum hnih chhung hian hna kan siam nasa hle tawh a. DPNAR report danin kan sorkar atanga kumin August thla thleng khan hna thar 115 kan siam tawh a. Limited Departmental Exam kal tlangin hna 132 kan la tawh a, Direct Recruitment hmanga hnaruak 287 hnawhkhah phalna kan pe a, Contract leh PE mi 847 te regularization kan phalsak a, PE leh MR 728 hnawhkhah phalna leh Contract Basis hna 171 hnawhkhah phalna kan pe tawh bawk a ni. MPSC Calendar hi han en ila. Hna kan siam nasat zia in hmu thei ang. Lehkha thiam sorkar hna luh tum te chuan an exam chur chur reng mai a ni. Mipui sorkar kan nia ngeiin a fit leh thiam te ngei an tlin theih nan fair takin kan kal a. Tun hmaa political fitness neih te khatiang tul thin ang kha mipui sorkarah chuan a tul ve tawh lo. An thawhrimna leh an thiamna kha anmahni sawipuitu tha ber chu a ni mai. Kumina police 259 kan lakna te kha a buaipuitu officer te chuan Mizoram Police lak tawh zawng zawng a la fair ber an ti hial a ni. Zirna sang zawk lamah kan chho mek a, Mizo nula leh tlangval te hi India leh khawvel huapa chawrtlak nih tir chauh hi kan tum tlat a, India rama scientist langsar ber ber in nih ve hun tur te hi kan thlir a ni. Chuvang chuan Mizoram Engineering College Lunglei ami chu a taka function tir turin hma kan la mek a, nakum atangin class kal tan tur a ni. Kum 2019 daih tawh khan khati lai sorkar khan Prime Minister an lo hawn tir a ni. Mahse a function thei lo. Peon pakhat pawh la la lo, zirtirtu pakhat pawh la la lo. Tui a awm lo va, eng a awm lo a, thutthleng a awm lo va, kalkawng a kal thei bawk hek lo va. Chuti chung chuan an lo hawn tir a. Keini hian na 72 vel niin ka hria, ka hriat sual loh chuan hemi college atan hianin lak kan phalsak tawh a, a pawimawh zual 20 bawr vel la nghal turin kan ti bawk a ni. Tin, Mizoram State University kalpui thuai turin post 70 kan siam a, a hmahruai atan post 20 lak phalna kan pe nghal a ni. A that em avanga Institute of National Importance tia koh NIT Mizoram Campus sakna kum tam tak lo chawlhsan tawh chu an harsatna kan ching fel a, hna an kalpui thar leh mek bawk a ni. Sorkar hmasain Forest Clearance la lovin an lo bung ve tawp mai a, an kal leh thei si lova, tichuan Vaibel chi 20 vel chawi a lo ngai a, dan bawhchhiat man e dik thei lo ka tia ka tlan thla Delhi ah Minister hnenah ngaidam ka zuk dil a, min ngaidam teuh a, a ngaidam thei zawng zawng min ngaidam a, a bak kan tlak fel a tunah khuan kan NIT hi kan thlang thar te technology lam inzirna tura pawimawh lutuk mi rama kal ngai lo tur a nia, chu chu tunah khuan kan thawk tan ta a ni. Tin, kan thalaite zingah sorkar hnathawh tum lo mahni ke din tum tam tak inawm tih kan hria a, chung mite tan chuan hand holding scheme kan siam sak ve thung a ni. Tunhma scheme an lo kalpui tawh thin, party-a membership fee pek hnua dawn mai theih ang kha a ni ve lo. Hand holding dawng tura zpm a inluh rawh luh kher kha ngai ve lo. Sorkar sum party fund anga vote zawn nan a hman kha ram hlui zia a ni, kan duh ve lo. Chuvangin in project a that leh that loh ah khan an rawn en dik ang chung a, eng party nge in nih an en dik dawn lo, in hlawhtling dawn em, in ti tak tak em tih kha a ni mai. Loan a pung awm lo. Guarantor ngai lo, mipui hma kan intiam angin guarantor ah kan din sak ang che u. Sorkar hmasain guarantor a din khapna dan a lo siam hi kan paih ang kan ti a, kan paih tawh a ni. Tichuan guarantor ah kan din sak vek cheu a ni. Guarantor hran a ngai tawh lo. Chuti chungin bank thenkhat chuan guarantor an lo la ngen cheu a, nimin ah khan Mizoram bank zawng zawng ka kohkhawm a, zilh ngai kan zilh a ni. Interest free a nihna chhan chu a interest inpek that chuan kan rulhsak dawn chu a ni. Chu chu a free dan tur a ni. Nuai sawmnga thleng lak theih a nih avangin nuai sawmnga in rawn ti tlangpui ringawt a. Intrade nen a inmil loh chuan nuai sawm a tih hlawhtlin chi a nih chuan nuai sawm an reh bun sak ang chu. Kan inreh bun sak a thenkhat chu in lungawi lo a ni. Tiang a nih te chuan ka insakna a daih dawn hleinem te an ti a ni. Insakna tur te an rawn bilh tel a nih chu mawle, ramhlui zia bawk. Kan trade atan khan a ni he loan hi pek tur a ni, insakna a tel lo. Khatiang kha kan awih tawh lo tih kha lo hria ulangin. Tichuan eh a thawhkhanna a pilot phase ah tun December thla tir thleng khan mi 227 hnenah loan pek an ni tawh a. Tunah hian bank pathumah pending engmaw zat a awm a, chung bank te chu nimin piah khan kan ko khawm vek a, tichuan tun December ni 15 hma a clear vek min tiam vek a ni anmahni. Vawiinah chuan Chief Minister hi tunhma Chief Minister ang a ni thei tawh lo, Chief Executive Officer, CEO, anga function a ngai tawh. Chuvang chuan khang bank te pawh kha ko ro ka ti lo, keimah ka ko a ka hrilh mai ni. December ni 15 in ti fel thei ngem ka tia aw an ti mai. Prime Minister pawhin chutiang tho chuan a ti. Chuvang chuan tunlai politician chu CEO angin kan function tawh a, i sumdawnna thil kan khawih tawh a, a tak taka executive work kan khawih tel te hi a lo ngai tawh a. Tichuan tunah hian a phase nihna kan ti belh dawn a. Tichuanin tunah hian mi 280 pek bang an la neih hi tun thla ni 15 hmain an pe fel ang a. Tin, Chief Minister Special Package hi Ei zawnna bul lo tan tawh an hnathawhna tur an pek belh a, hmasawn pui thei te tan a duan a ni ve tung a. Endikna hau tak tak an paltlang hnua pek tlak ngaih te chauh kan pe a, kan kal buan buan lo. Pilot phase ah khan mi 2255 hnenah chauh kan pe a, tunah hian kan pe leh dawn mek a nia thawh nihna hi. Kan kalphung a dik avangin a dawngtute pawhin an ti tha tlangpui a, tun kar tira meeting a report an rawn pek danin endikna, monitoring, neih tawh chinah, Bana kaih scheme dawngtu Progress Partner 95 te chuan tha takin an thawk a ni. NLUP ah khan 10% pawhin an thawh ka ring lo. SEDP ah khan 5% pawhin an thawh ka ring lo. Keini ah chuan kan thawh khatna 95% an hlawhtling chho nghal a ni. Kalphung thar kan han tih hian chhungril siam thatna keng nghal a ni. Moral Reformation nen lo chuan kan ding chhuak dawn lo, ram pawh chhungkua pawh. Tin, kan rama mipui tam ber hi lo nei ei zawng an ni a, an ni hi kan chawi kan chuan kan ram economy kan chawi kan tihna a ni. Chuvangin thlai thar panga, sawhthing, hmunphiah, aieng, hmarcha leh buhhumah te support price tha tawk tak kan siam in hria a ni. Kuminah hian sawhthing quintal nuaih thum leh sing thum chuang lei nan price support cheng nuaih sing khat 3700 chuang kan seng a, Mizoram history a lo neituten an thawh chhuah atanga pawisa an lak luh tam ber kum a la ni. Zpm hi sorkar ta lo ila tiin ngaihtuah ngai. Insawhthing KZia seng sawm pawh hralhna tur in hriat loh kha a tawih ang. In hralh pawhin KZia sawm 15 vel bak in hmu dawn lo. Kezia 50 vek kan dawn tir chauh a ni. Kum a chhiat kum atan he policy kan duang a ni. Nakumah chuan sawhthing rel hi a tha dawn a ni maithei. Cheng 50 aia sanga lei an awm chuan keini chuan kan kut kan kuang kuah mai ang. In lo indawr anga in lo hral mai ang. 50 a hralna in hriat loh kum apiang khan kan lei sak zel dawn chu a ni. Chet chhiat kum in nei dawn tawh lo. Sawhthing ngun Sawhthing ngun in vah lai, in chem, in tah hriam lai khan in market in hre sa, in rate in hre sa. Tun hma chuan kan market kan hre lo tiro, kan ching ringawt a. Sawhthing hmun kan han thlo a, thianpa in nakum chu a rate a tha dawn in ka hre tlat tih khan hiat nasa mah. Pakhat chuan, E, kei chu ka chhuh dan chuan nakum chu a kum chhiat kum tur a niin ka hria tih chuan tha hi sawi nghal rawih mai ni tiro. Chiang lovin tikhan kan kal a, dawrkai zawng zawng zawh ruan thil zawrh rek an hre vek. Tun hma khan sawhthing zuartuten kan rek kan hre lo reng reng. Vai hnenah vaiah ka sawhthing hi engzah man nge tih a ngai a ti lo. A leitu tur kha a rek kan zawk hlauh a ni kha. Vawiinniah chuan keimahnin rek kan nei tawh. Kan rek anga an lei duh chuan a tawk a ni mai. An lei duh loh chuan sorkarah in rawn hral mai ang. Chu zel chu a ni tawh a ni. Mahni khan North Khawbung ka han tlawh a, sawhthing an hrawlh that vanga an lawm zen tir nan sawhthing ching tu intel khawm ten coat suit nal deuh mai min lo pe a. Kalkawng kan hawn lamah Sazep Multipurpose Society ten kawng lakah min lo phar ding ve thung a. Sazep khua hi a kum 30 a upa kan nia. Kum 30 chhungin kumin ang tlukin kan khuaah sum a la lut tam ngai lo. Kan kohhran thawhlawm kan sawma pakhat te a pung nasa em em a, kan bial thawhlawm thlengin a pung a ni an ti a, an lo lawm hle a. Niminah khan englo Unity Dinner kan khawsak kan chin unau te nen Aizawl Club ah zanriah kan ei ho dawn a, chu chuan hria a South Khawbung Sawhthing Society ho khan a hnuaiah min lo nghak a. An sawhthing man atangin Chief Minister Relief Fund tha tawk tak min pe bawk a ni. Tlangmawi khua nula in nula amah chauhin nuai 25 man a lei chhuak kumin hian. Kha kha ni lo ni kan duh. Heta engmaw ruling nih kher va ngai. Chutah kan va inpe ve a, a ni tak tak mang lo. A Pu Duhawma a lo kal a, a thusawi a ngaithla leh paih leh tur tih vel kha khang ang kha a ni tawh lo. Tunah chuan thawhrim taima, taima piangin budget in nei hnem a ni mai. Chu hmunah chuan kan lo ding ta a ni. Tin, hmun phuiah lei tur kan hmuang ang kan lei vek a, helaiah khan kan che sual deuh a, kha pawh kha a man kha kan tum ta ringawt a, kan rawn pe ta ringawt chu kha a ni a, kan mi dawra kha a van duai a, in be pawp thei tawh si lo, kan be pawp thei tawh si lo, midang Gauhati-ah ka tir thla a, tiang chuan an zuk dawr a, kha kha a ni a, hei helaiah chuanin in ngah hle mai a hmun phiah, tiang hian kan ti dawn nakumah chuan A leh B grade ah kan then dawn tawh lo, A leh B grade a then hi kan zo lo farmer ten. Tikhan a pu lungin kan tel tawp ang a, Kezia 80 a ni thung tawh dawn a ni. Chu chu Zohang Kawiin a rawn lei vek ang. Midang nena in lo tih buai ngai lo. Zohang Kawiin Kezia 80in a rawn lei vek ang a, amaherawh chu midang hnena in lo hralh duh a nih chuan in thu a ni. Kezia 80 aia to a hralhna tur in hria nih phei chuan chutah chuan lo hralh daih lo a pawi lo. Kezia 80 aia tlema in lo hralh a nih chuan Chu chu kan hriatpui lo ang che u, support price kan pe thei lo ang che u. Zohangkaw ah chiah khan pek tur a ni, support price beisei chuan khatah khan support price a tel nghal a ni. Tin, sawhthing bikah hian market tha zawk leh nghet zawk kan neih theih nan Niti Aayog nen atang khawpin kar hmasa lawk khan Delhi ah inrawnkhawmna Consultation for Mizoram Ginger Produce kan buatsaih a. Sawhthing processing leh marketing lam buaipuitu mi 60 chuang mi han ti la company lian 60 chuang an rawn tel a, rah tha a chhuah ngei dawn tih kan hmu a kan hlim hle a. Niti Aayog hian Mizoram chu Ginger Capital of India ah a puang der mai a ni. He Niti Aayog hi eng nge ni Planning Commission kan tih thin Aayog kha a nia, Chairman chu Prime Minister a ni. Prime Minister a rawn tel lova, a aiah Doctor Paul-a ka thianpa a chair a, a laiah kan thu dun a ni, kan thu tlang a. Mizoram chungchanga Delhi tlanga meeting lian ber a la ni, tui let hnuah. Khatianga meeting lian Mizoram pualin la awm ngai lo. Ministry hrang hrang atangin, company lian hrang hrang atangin kan sawhthing te, kan hmarcha leh a dang zawng zawng kan kuhva te pawh kan sawi vek. Chumi min buaipuitu tur bik liau liau a meeting chu a awm a, tiang hi a awm vawikhatna a ni a, kan lawm hle a ni. Tin, kuhva hi a processing unit kan peih tawh a, January kum thar sawrkar khatna khian Buhchangphaiah zuk hawn ka tum a, tun atang chuan kuhva kan process thei tawh dawn a, tin eng nge ni, a kawr te, a dip te, a vain a hralh thei vek, hralh thei lo pakhat mah a awm lo tiang chu a ni a. Chuvang chuanin kuhva chingtute pawh hei kuhva huan kan rawn hmu hnem a, inhlawk tawh dawn a. Kar leh ah khian Rengdila leh chu velah kuhva kut ka zuk hmanpui ve leh dawn a. Tah chuanin. Kuminah hian kuhva smuggling te a lo tawp ti tih tak avang hian an hral tha em em, vaibel chhe tam tak an lei chhuak a ni. Kumin tluka kuhva kan lei chhuah nasa kan la awm lo. A kut i hmang ang an tia min rawn sawm a, kan zuk kal dawn a ni. Tiang chuanin lehkha zirna lama kal thei lem lo tan pawh kan sorkar hnuaiah hian tih tur tam tak a awm a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, heng kan thil tihna zawng zawnga min tibuaitu chu ruihhlo a ni. Ruihhlo hi engvang nge kan tih chuan kan tih chhin vang mai a ni a. Tih chhin hi a pawi em em a, chuvang chuan kan HSA ten ṭan lo la ula, a la ti lo ho zawng zawng hian ti chhin miah lo turin ṭan in lo lak ka duh a. Tunah hian nasa takin a zuartute kan man khawm mek a, kan ti rem sawt viau bawk a, tin a lo ngawl vei lak loh pawh tiang hianin kan han enkawl chho mek zel a, a lawmawm viau a ni. Tiang chu kan kalpui dan a ni a, chuvang chuanin helai kuhva kut lo thleng turah pawh khanin lo tel ve ula ka duh viau a ni. Hei ruihhlo rawn lut tur kan ven rual hian kan thalai ruihhlo bawi atang mek chhanchhuahna hul hiap short stay kan han buatsaih a. Hetah hian Lamka atang te, Siaha atang ten an rawn pan a ni. A thawhkhanna leh a thawhhnihna kal chhuak te kan zirchianna atangin a kal chhuak 74 an dam tlat a ni. Ngawl vei a sim thei lo tih thil a lo dik reng reng lo. 74 an dam chhuak tlat a ni. Kan lawm tak meuh a ni. Tin, Covid lai khan drugs a awm si lo a, a an chi ri anga an thi mai ang a, engtin nge an awm anga kan tia kan mang ang viau a, tumah an buai lo. A awm loh chuan an lo nghei thei khawp mai. A awm nia hriat avangin an zawng an zawng mai mai ni. Chuvang chuan awm lo se tha ber. A awm lohna tur hian tan i la tlang ang u. Tin, khang a dam chhuak tan khanin hand holding hnuaiah hian skill training kan buatsaih leh ta a. Khang mite kha eizawnna pek zel kan tum a ni hand holding hnuaiah hianin. Kan ram ti dama kan ram leh hnam chhan chhuak tur hian kan sorkar hian thil hi kan ti ve mai mai lo tih tak zetin kan bei zel a ni. Zofate ram pathum a then darh kan ni a, India ram chhungah pawh state hran hranah kan awm darh a, ramri hian kan hnam inkumkhatna a tihchhiat a la awm. Hmar hnam phei chu Zohnahthlak hnam te zinga a lian ber pawl in ni a, U chan in chan thiam a ngai. Mizo hnam khai dingtu zinga mi in ni. Tun hma hmar mipui te sulhnu hi Mizoram laili velah hmuh tur a tam hle, Khawbung biate, Thiak Arro, Buangpui, ka pianna ngei Tualpui te pawh hmar hnam hming vek a ni. Kan nei thluah mai khatiang kha. Sikpui lungphun hlui pawh hi Champhai, Zote, Khawbung, Vaitin, Sakawrdai leh Saipumah te hian an awm a, khaw dangah pawh zawn chhuah tur a awmin a rinawm. Tun hma hmar hnam lo khawsak tawhna khua te kha lo en zui ula, Sikpui lungphun hlui lo zawng zel rawh u, a theih ang angin a awmna khua te nena humhalh te tha ang. Vawiina ka sawi duh ber erawh chu Zo hnahthlak zinga khaipa leh a lian ber pawl inniang ngeiin Zofa te inpumkhatna lo ngai pawimawh ula, Inpumkhatna fatu-ah lo tang zel ang che u tih hi a ni. Kan sorkarin Zofate inpumkhatna kan vei zia chu kan thil tih a lang a ni. USA-ah te ka zuk zin a, Chin Hills lam unaute inpumkhatna buaipuitu tur berte kan siam a. Adviser to Chief Minister Pu Lalmuanpuia Punte hian nasa takin hna a thawk reng a. Manipur atanga rawn kal ral tlan kan unaute tan phei chuan Mizo mipui zawng zawng te kan che chhuak a ni. Manipur lama harsatna thleng avangin inkalpawhna tha kan mamawh zia kan hria a. Sakawr dai lama mi tui vai lei kum sang khat kua sawmkua pasarih a chhe tawh chu nichina kan ngaihthlak ang khan kan siam tha a. Tichuanin kum 28 tui lian in a len hnuah khan kum 28 chhung lei kan nei tawh lo va, chu chu kan siam tha a. May ni kua 2024 ah kan sorkar tir khan ka va tlawh a, hmanraw hlui a dawh chi niin ka hre leh ta lo va, hmanraw thar hmang turin ka hrilh a. A tuk May ni sawmah an sum mamawh kan sanction nghal a, pawisa kan sanction a atanga thla sawmna February 2025 khan kan hawng ta Manipur lama kan hotute leh mipuite nen hlim takin ruai kan hria hmingah pawh inpumkhatna bridge kan vuah a nih kha. Tin tunah hian Aizawl leh Lamka inkar helicopter service tih tumin hma kan la mek a, Lamka ah Mizoram House kan sa dawn bawk a, chumi atan chuan Vaibel Seruk kan dah tawh bawk a ni. Tin, Tuirial Hydel Project atanga Sakawrdai inkar kawng sorkar hmasain a contractor a lo lak kha a thawk tha duh lo em mai a, kan ban a, tichuan a ka thawk tha duh tawh ang a tia kan la leh a, tunah hianin a thawk mek a. Thawk tha tur a ngai la, a ti tha lo chuan kan ban nei mai dawn. Hei ni chu mi ban mai hi kan hreh reng reng lo nia. Tin, vai tin atanga hrilh thaw panna tur pawisa kan sanction tawh a, tin, Ṭing dil, ṭing dil ṭing hmun ami khi tilai bial ka bial laia ka mla fund a kan tih a ni a, tunah khian khua belh a ngai an tia, chumi tur chu pawisa min rawn dil a, kan rua hman mek a, a la lak chhuah theih loh deuh hlek a, ṭing dil khi dil ropui takah siam kan tum a, tin khimi atang khian Kani Zo Zokhawthiang kan tih panna tur kawng te pawh Ngaihtuah mek a ni a, Zokhawthiang Kani kan tihah khan ka bial lai khan lawng ka pe nghe nghe a, eh lawng kha tun chuan a lo ti chhe tawh a, chumi ni lawng kan zuk hawn ni chuan pangpar thi aiah bapui min awrh tir a, bapui pakhat pawh kha rit tak a ni, a lei khi a tha em em a, Zohmun khawthlen hma khianin Runmawi tuikhur ka mla fanin kan siam bawk a, khatiang khanin. Sulhnu kan nei nual a ni. Tin, tawng hi nichina kan ngaihthlak tawh ang khan common language a lo piang mai dawn. Khawvel hi global village a nih tawh avangin tawng te nau chu a thi zel, literature pawh a thi zel, tinun pawh tum ila a theih tawh loh. Chu chu hriat tur. Chuvang chuan keini zo hnahthlak te a chi peng te te tawng hi chu a la thi ngei ngei dawn. Global village ah kan awm a, kum tin hian tawng tlem chu a thi zel a, major language chauh hi a survive dawn a ni khawvelah hian. Chutah chuan keini Zo hnahthlak te tawng hi kan pipu hunah phei chuan tawng khat kan hmang tih hi chiang em em a, kan hla do leh thiam la atang hianin hemi kan combine anga tichuan kan zavaia kan common language tur hi a lo piang mai dawn a ni tihian kan belbawm zel ang. E, an ni tawng keini tawng ti chuang lovin tikhan a vai khan e kan inbelh bawm anga, chutiang zelin kan hming tur a nomenclature pawh hi amahin a rawn piang mai dawn a ni, impose chi a ni lo, tih lui chi a ni lo, ama lo piang kan nghak tur a ni. E, tiang chuanin e hma kan la chho va sawi tur a tam khawp mai a, e tichuanin hei rel te a lo lut a, khualzin kan ngah ta em em a. Tin, Universal Health Care Scheme kan han siam te hi sorkar hmasa kha chuanin mittui tla chungin, lusun chungin kan bill kan um zui a ngai thin a. Vawiinah chuanin taxi in lang a, damdawiin kawtah in tum thlang a, in lut anga tawk der. In haw leng a motor in in inpan anga tawk der. Bill buaipui te a ngai tawh lo reng reng a ni hi tunah chuanin cheng nuai ngai vekin nei. Kha kha lo adjust mai ni. Heng te hi a tha, tar ho cheng sangkhat hreuh a kan han tipung te, ruang kan han phur te, thlai thar kan han lei te, heng te hi a mipui rethei zawk Pathian ina ngaih pawimawh te i ngai pawimawh ve ang kan ti a ni a. Tichuan hei four lane te pawh an rawn lai tan dawn a, tah chuanin keini te hi kan pawimawh tial tial dawn a, tin Mizoram in khawpui plan city pakhat mah kan la nei lova, Prime Minister nen kan han sawi tlang a. Thenzawlah tunah hian PCT kan buaipui mek a, Master Plan khawvela farm tha ber te zinga mi kan thlang a, chu chuan tunah hian an buaipui mek a, Sairang atangin Thenzawl thlengin rel kawng tih phei leh tur a ni a, chu chu hmannia aw Railway Minister nen Delhi-ah kan zuk final nghe nghe a ni a. Tiang chuanin thil hrang hrang Sorkar hian a ti a, kan sawi teuh lo mai ang a. Amah chu helai bikah mahnia SHA hruaituten min rawn kawm a, inharsatna te an rawn sawi a. Chungah chuan intui pump khawl a chhiat thu te kan lo hria a, he kutpui kan hman ngah hma ngei hian kan PHE Minister Professor Nitean tih that sak a duh avangin khawl thar a rawn pe chu tih kan hria a, kan lawmpui khawp mai chu. Tin, ahh. Damdawiin in nei tep tawh a, Ayush tur a ni a, chu chu kan Health Minister nen pawh kan han sawi dun a, chu chuanin Ayush Doctor hei hi a rang lamin kan rawn dah thei ang a ti a, hemi atan hianin damdawiin te pawh kan han nei chho ve dawn ta tihna a ni a. Tin, Eklavya Model Residential School dilna an rawn thlen a, kan HSA hruaituten tunah hianin 11 nei mek kan nei a, paruk sak mek kan nei a, kan sak mek hi sorkar hmasa khan a lo khawih chingpen hman a, chuvang chuanin Duh angin kan ti hlei thei lova, min tur sek a. Hemi kan sak zawh hian mahnia a Minister Aizawla ka room ah lo kal a, thingpui kan in dun a. A dang pakua hemi tih lo ula ka pe leng chu min ti a. Chuan a dang pakua chu kan nei leh dawn a, amaherawh chu block tinah pakhat ni thei se tih kha a nawm chu nia. Helaia dah a rem dawn nge dawn lo chu ka sawi thei lova, tuna kan sak lai hi kan sak zawh chuan pakua dang a thar chu kan nei dawn phawt mai a, kan la ngaihtuah tlang zel ang a. Tin in kawngpui chhiat thu in rawn thlen a, hemi Serkhan Baga kawngpui resurfacing atan hian nuaih zaruk kan dah fel tawh a ni. Tin hemi kawng atan vek hian retaining wall atan nuaih 40 kan dah bawk a. Tin hmunphiah te in an hral anga, kuhva te in an hral anga, pawisa in ngah dawn a, khaw hausa in ni dawn a, tun hma ka hrilh fo thin cheu ang khan in taima kan ngaihsak dawn cheu ni ka ti thin kha. Chuvang chuan bank pawh hetah hian rawn dah kan tum a ni a, Apex Bank. Pu Lalrinsanga building tunah hianin kan dawr mek a, kan inbiak rem theih chuan lease kan siam anga agreement kan sign anga, tin Airtel connection neih a ngai dawn a, Airtel ho hnenah connection nei theihna tur purchase order kan pe tawh a, tiang chuanin Airtel connection an rawn neih theih chuan nakum March ni 31 hmain he Apex Bank hi hawn ngei tumin hma kan la mek a ni. Helai berah chuan HSA Diamond Jubilee leh Sipui Rawi hmang dingin ditsakna ropui tak in min hlan lehin inchungah lawmthu ka hrilh e. Hlim taka hmang dingin ditsakna kan hlan chu a HSA.